le inva yin chi bai le ve ku le ka thon thu soi lo ngai thla thin tu te in zawai chunga lum thu ka soya lo langai thla chun chom zel tu puin ka nge ning ka som chewa chuan like min lo pek sak theu turin kan ngen le bok chewa komin lama te in ngai dan te lo soi ve ula chuan in ngai thlak chak zong te request sin nei ni poin lo soi ula a the chuan lo ti hlodlin sham sham ka tum thin don ani chuan keima hi ka hriselna a that lawa wangin ka oti hi a chak lo em ani ti ka hria a ngai thlak alo ha thlak deuh ani poin min lo hre thiam sham sham turin ka han ngen le bok chewani e man lai hian khopa khata chuan tlangwal fel tak mai sejika le anaw hi an oma nu le pa nei to lo an ne wangin anu naw te chau chuan cheng dun ve in anin mangai tun hle ani sejika naw chu me chi ani in a hri se lo em maya chu wang chuan anaw lo hri se la alo dam that ve theina tur chuan sejika chuan a thei to pachua ve thina ma chi a thei to pachua ve chung po chuan anaw chu aladam thei chuan si lawa wang chuan sejika chu a rilu hai in amang ang thei em maya chutia lungai taka umlai chuan mi te soidana chang chuan dragon lu pathum nei phulip chu anaw dam doi tan thil thatak ani don ani ti a sheta a amai ro chu dragon chu ram sa hlom em mai ni in sejika chuan anuna hial po achan thei don ani ti a hria a ma si anaw dam na tur chu adu awang chuan achunga chuan eng thil thalo po lo thleng don ma si tur in huam vek chungin dragon lu pathum nei motor chuan akal chuak ve ta roi mai ani ti chuan dragon lu pathum nei chenna ejam hnuai ne lom lo zet mai a han thlen chuan dragon lu pathum nei chu awa muta a dragon phulip chu la tur chuan ama chu abe masak phot angai don ani ti a hria a ti chuan a thei top chhuain chu dragon lu pathum nei lian em mai chu a han be chanta a ama chu ngun nam man thiam tak mai le in be thiam tak mai tlangwal chak tha em mai ani wang chuan dragon chu be hu phur om hle ma che reita kha anin be nuwa chuan sejika chuan dragon luwa chuan a han sat fu ta a dragon chu leya chuan a thal ta ruwa mai ani ti chuan sejika chuan hlim em chungin dragon phulip chu lak a han tuma ma che magdeu mai in dragon chu a ngonga na takin sa to ma che alo la thi reng lo mai hi alo ni a sejikan awa pan hnai vele chuan lo tho chuak le in sejika chu alo pai leng lop maya dragon chu thi to a alo ngai awang chuan sejika chuan chutia alo tho le tamai le ama alaron be le the chu makati in ashil hai le zok maya he dragon chu be a hau takin a khir hle don mai a tuna mai khan a ngonga khan ka chat bung to chi a engtin nge lo tho chuak le in min lo la be le the zok le amak ka ti hle mai ati deu nuwa nu a ma si chuta po chuan ala be dung du chuang lawa engti kong zong pu in ana walo dam chat le theina turadan chuan chu dragon phulip chu lak nge chu atum ru hle ni ti chuan chu dragon chu en chungin han be le dan tur chu a han ngai tua ta wanga uluk taka a hanen nuwa chuan dragon hong bula liam lo om chu muin chu achak lo na lai berani a ring ta a chu ta tak chuan angut nam hang chuan han chun le chu atuma ama ero chu dragon safwar la ya wa chun tum po chu thil har se em mai hi alo ni a abul na ya awaka le vele chuan dragon chuan lo be le vele ngalin na takin alo pai leng le ta dur mai ani dragon thinrim chuan
Serika chu be chun zom zelin aka amei almang chuan be ahan tuma. Serika chu ti hlum tuma aka changa mei al na setak mai ahan phu chua vele chuan Serika ma chuan nula dangdai tak mai hi loadingin Serika chu jagun ka changa mei al chuak laka chang chuan arun chan him ta a. Serika chuan amarun chan him tu nula chu makti mel tak maya lo en chungin tungei ni ti in alo zota. Chu nula danglam tak mai ku si ang maya ataksa a thil zum tak tak mai omfer fur chuan Serika hena chuan lalfanu roza i jagun te pel tu kani e ti in alo changa. Chuti lai chuan jagun chu ronin shausali in Serika le lalfanu rozai te chu vaibuta chantir vek tum ni om tak mai in ron bei le ahan tum ta a. Amai ro chu anmani chu ron bei atum le vele chuan rozai chuan Serika chu hum him le tum chuan achunga chuan alo bok ta a. Jagun chuan ron bei chun som zel ma se rozai taksa a mulzum tak tak mai te chuan ataksa te chu lo chun le tin jagun chuan liam na tak mai atuar ta a. Leya chuan athal le ta ruwa maya chutia achau lai tak chuan Serika chu manmo taka lo thau chuak ve in jagun saklo na lai ni a hriat angonga tak chuan angut nam chuan na takin achun ta a. Chuta chuan jagun chu lo thau chuak le tur om to lovin aboral ta ni. Jagun ati hlum hnuwa chuan Serika chu ama run chan pui tu nula fel tak mai rozai bula chuan avakala icha em nula liam te ne em ti in ahan zota. Rozai chu kai tho ahan tuma. Ma se ataksa a thil zum tak tak mai om te chuan alo tina palang ti ahlawa wangin rozai chuan Serika chu ataksa chu lo khoi lo turin alo shil ngal vata. Serika chuan kataksa ilo dai lai po khan na engma ka she hlei nem chu wang chuan mintina chu hlau du chu tia lo soi chungin rozai chu akai thau ta a. Serika chuan rozai hena chuan ingil nei na hi aro pui ka ti in min ron chan pui awang hian kalum tak zetani engtik ni ai mo chuan kala rul let ve nge nge yang che ti in ahan soi le a. Rozai chuan midang te chan pui hi chu kan ti ve tu reng ani lum chu wang chuan min rul let kher angai lo ve ti in alo changa. Serika chuan ithil ti hi aro pui te mai sin kanun na iron chan him ani mai lawa ka unau nu boral mai tur nun na po I chan him tel bokani ka unau nu chu nasatakin adam lawa jagun phuli phi la thei lo ni elang chuan reilo te bak min tam pui thei to don lawani chu wang chuan tuna min ron chan pui hi kan unau tan chuan thil ro pui tak mai min ti sakani ti in asoi le ta a. Rozai chuan ole acha e chutia thil engmotal min ti sak ve nge nge edune che chuan tuna hian inina I ho ve le ithil wa mu ma sak ber chu thil pe ka tan min pe ve don ania chu chu atok mayang ti in alo changa. Serika chuan ole te reng mai har sat na om lawang idwang chuan karun ti nge nge yang ti ka tiame chuan tuna ine na ka tu tiam hi ka bo chi hau lo bokang alo ti a. Rozai ne na chuan ama ming te shilve in rozai ming chu moi ti thu te asoi chui boka chumi nuwa chuan anin lampanin ahong ta ni. Rozai chu doi thiam fel le ro pui tak mai nata zai fanuni in anu nata zai in apuma apai lai chuan anu nata zai chu doi thiam zual tak mai keilininen nasatakin anin beya nata zai chuan keilini chu ne ma che keilini chuan aboral ma chuan
nata zai chu an chia alo ta a apu manau te apai mek chu alo pian chua huna chuan ku chi te anga mulzum tak tak mai nein alo pian chua tur thu nata zai hne na chuan asuya keilinin asuya nge chuan nata sai in rozai hanjin chua vele chuan ataksa chuan ku chi ang mai in thilzum tak tak mai alo chur chuak fur ta mai ni nata zai chuan afanu chunga an chia chu li tumin a thei top chua ma chi keilini na anin be na lama chuan a chakna te nasataka alo manjal to wangin rozai taksa a thilzum fur mai chu ati re sak thei talawa amai ro chu rozai chuan alo puitlin huna chuan ani na ang anga mangai tu mipa atun huna chuan chu achunga an chia chu li in a thei chau thung do na ni anu in mangai le tua taka enkol na hnuaya chuan rozai po chu lo thang liam ve jelin me chenau pang alo ni ve ta a ma che chian kom rual alo ni ve nuwa po chuan apian phung danglam tak mai te wang chuan mi te chuan an hu chitin tu ma chian po ane ve ngai lawa abula chuan no pang tu ma chu anom du ngai mia lawani chutiang chu adin mun ani to na kalai chuan ama she thiam tu le mangai tu chun anu chuan aboral san le ta zela rozai chuan anu chu anga yin aboral chu nasatakin asuna athawang hawa venghim tu ber anu in aboral san tak nuwa phe chuan mi te chinga te changam ve to lovin jam hnuaya te ama chuan ate kwal vel tamai mai thina ni chu rozai chanchin ni in sejika naw dam lo jule nge na ama enkol tu ti sane chuan chu chanchin chu alo shil me ka jule chuan rozai chanchin chu ngai nom ti taka lo ngai thla in ti sane hne na chuan lal fanu rozai chunga an chia chu li ni se kawan ti tak em be o ti in aron soi chuaka chuti lai chuan anin pon lama chuan sakor ke pen thom chu sia in a unau pa alo thleng ta ni a ringa manmu ema in chunga chang chuan tlan chuak nga lin ka unau pa alo thleng to ni chu ti in phur takin a auteng tung maya setika chuan anaw dam doi turin dragon phutlip a hon the wang chuan phur le hlim in anin lam chu apan zela an in a thlen do na chuan engthil nge a hmu ma sak berang ti chu angai tua pa neu newa arin dan chuan sawa emo uite emo a hmu ma sak ber a in ring ani ma che abe se lo tak mai in anin bul a han thlen don vele chuan alampana anaw julia e lo tlan chu hmu in a shil hai ema anaw athil hmu ma sak ber alo ni ta chu pui atiru boka julia e lo enkol tu tri sani po chu in chunga chang chuan lo tlan chuak ve in setika hne na chuan julia hian angai to lu tu che a chu wang chuan I thom hriat vele khan alo tlan chuak ta nga la ni hi ti in alo shila rozai hne na khan ina ho vele a athil mu ma sak ber chu penge nge tura alo in tiam to chi wang khan athu tiam chu achu theidon lawani ti ain ria a chu wang chuan ina thlen rual chuan ti dan tur angai tua ta ngal wata ama chu me chia anga in chei dang lamin a o te chu ati dang lama ti chuan rozai hne na chuan kirle in julia I ani thu a hne na chuan awa soi ta ringot mai ani rozai in julia angalem chang setika alo mo vele chuan nangma hi setika naw in alo thlen vele a athil mo phachak ber chu ini tak takamu ti in alo chota rozai chuan engtin nge setika chuan a unaw nu nge hi mi tu emo hne na thilpe ka tan te apek the jok le eng ang unaw pa nge mo ni ngai le he athil ti wang hian
ani chu zirtirna ka pek nge angai don ani chu ti in thinrim mel takin alo soya setika chuan rozai chuan engthilemo ati tak takang ti hlau em chungin rozai chu waman atuma khunga in chu tiang thil chu ti lo sham ti in au zui lom loma ma che roza i wadan atumna lama chuan leya chuan atluta thlor maya rozai chuan lo kai tho pai in engtin nge chu tiang ang unau pa lak lo tak mai te chu athawang te ila haudu jok alo ti a setika chuan nilowe tiluina wanga helai hmuna lokal hi kan hleinim keima du thlanna lokal kan joke achan chu nang anglal fanu hi chiana dana nei che ka du wanga ni ti in alo changa rozai chuan iti tak takim ni he ka chena hmuna hian mihring dang tu ma cheng ve anum lawa wangin are in akhu har thlak em a chuba ka chuan avotin anel lo te mai chin nuami ti tak tak do nim ni ti in alo zota setika chuan chung zong pu chu katwar thei ve kang ti in alo zoi vele wata rozai chuan ole acha e chutia kabula chen ishelawani chuan kan cheng du na nga ni mai lum ma che irin anga alo nuam lo ta ni le idu huna inina chuan ka thlale le mai don che nia alo ti a rozai in ani na dik tak alo hria chuala wa wang le jing hlel mela au mi alo wa wang chuan setika chu alom ril ru hle maya ama ero chu mechi anga lem chani ro chu arinang chuan alo ol cham hau lo mai thunga roza i jan pui ve a han tum chang te bo chuan a che chual palle thina chung khat bu ke ka siam tur chang phut te pleta a chuk wal vel mek lai chuan che chual palle in a thil siam sa chu rozai maya chuan awati per tawak maya inthiam lo em chungin i tha em roza a han ti ngal wata rozai chuan min pui angai ni julia khonga in kain bualna a min lo chan pui te alo ti a chuda chuan setika chu amang ang chan ta a ma che julia i anga lem a chan ya wang chuan roza in titura ati te chu anyal ngam si lawa rozai chu in bualna chu to lian ma chuan lutin setika hne na chuan julia khonga in tuirum kha mi ron le ru sakte ti in a han nge na rozai in bualai chu mo she hle ma che setika chuan ati nge angai chi wangin en bo en lovin tuilum chu in bualna chu to la chuan awale lu ta a rozai chuan tu el te lak sak turin alo lang yen le ta jela setika chuan tawel chu walain rozai chu a han pe ve maya ma che le lam hoi chunga a pe ka wang le kalkong ti a en lawa wang chuan chuada chuan in palin atlule tapop mayani setika chechia chu rozai chuan makati in anui alo zahle maya chumi nuwa chuan chum khat chu rozai le setika te jam nuaya an kalmek la chuan pitar te pakhat chinghia ten se tuma anlo ti boy la chu wa moi in rozai chuan chu pitar chu waisen takin a chan him ta a pitar te chan chua atumna lama chuan chinghia pathum lai mai chu ama chau chuan beile tin a hne ta vekani roza i waisen jia le angil ne jia te a han mo chuan setika ru chu a hne in angai sang ta hle maya ani telin rozai chu angai na zual tel mai ni zana chuan rozai chuan setika hne na chuan julia nang khuma hian mula ke chuata bu po chunga hian kamuthungang ti in a han shila setika chuan engati nge khuma hian imut jok lawang ti in alo zota rozai chuan achan chu khuma hian kamuni chuan kataksa a thilzum tak mai te hian
ong phati hi a chun thler vek mai do na chin chu wang chuan bu pola muthi ka taksa ne hian a in rem zo ka ni ti in a lo changa setika chuan ani chuan ibula bu pol chunga chuan ka lo mu ve zo ka nge kan pani hian dun kan ni tuangin a hri oma pu anwa ma pu engkim kan ti dun zel turani ti in a lo soi ve ngala rozai chuan setika chu makti mel tak maya lo en chungin enga tinge ke ma anga hri tuar ve chu i thlan zok lat mai le khuma hian mula itana nuam jok do na lum engwanga ke ma anga bu pol chunga mut ve du nge ni ti in a lo jota setika chuan a chan chu helai hmuna hian i thian ni tur le engkima i thural pui ni tura lokal ka ni lum chuan i taksa a thil zum tak mai te hi tire thedan tur kong a reng rengim ti in rozai chu a jota rozai chuan mi tu emo in mangai na dik tak ri rupu chunga min fop du ne chuan chuti huna chuan ka chunga an chia te chu hli ni in mi pa ngai ang kaloni ve thei do na ni ma chi hetiang ang taksa ka pu chung hian tu mi pa in nge min mangai du te lulang ni ti in lungai takin a lo changa setika chuan mi tu po in i chung ril thatna le ngil ne na te hi an lo mu ve ni pho chuan an mangai em ang che ti in a lo nem pata setikan chutia a han soita ka chuan rozai po chu a lo hlim ve le ta dewa ti chuan amuta a rozai amut nuwa po chuan setika chu mu ve mai thei lovin angai twa zui neu newa rozai mu hilai chu lainat mel tak mai in a en renga engtin nge rozai ne na hian kani na dik tak hi kapuan chwa theyang le chuan achunga an chia hi li ani theina turin ka chanpui nge do na ni ti in angai tu a chumi nuwa chuan am khel ve ta a jing alo ni a setika amutna changa han tho chuan in chunga chuan roza i alo reng lawa khoya nge mo kal don le ti pa in pon lama chuan a han kal chuaka ma che chuta chuan abe selo em mai in anaw julia i engkol tu tri sani chu liam na tak mai twar chungin atok ta a chu makati in chulai muna tri sani alo lang hlol mai chuan a chong hle a tri sani ne na chuan tri san engwangin nge helai muna hian i lokal chuan enga tinge iban hliam na sa em ve ti in alo jota tri sani chuan setika ne na chuan roza in mechia angin lem i changani ti hi lo she chuakin thinjim takin arun kala ti chuan inaw julia i ti hlumin kan khuami ti tamtak na takin ahliam boka keipu na sa takin kutmin thlakin liam na tak mai katur pha ta ni hi chuan sejik roza i alo le chep to ang khonga in helai muna chang hian tlan bo thwai ro nangpu in akut na sa takin itwar ve do na nia ti in chawmel takin asoya chutia asoi zo ruwa chuan leya chuan ni khoshelovin atluta nok maya athushia te wanga setika jiluna le thinjim ema alo umlai chuan chulai muna chuan rozai po rontheng ve ngalin setika ne na chuan julia thil engemo shil tur che kane ni ti in arun soya setika chuan kani na dik tak isha chuak do ni ti kashialum chu wangin julia tia min kau kher kha angai tu lawang chuan engwangin nge kanaw julia ite chi sani te le kan khwa midang te iti hlum tak mai ilo ban swal em ve ka chunga i thinjima ne chuan enga tinge ke ma min ti na juk mai lo ti in thinjim takin alo jota rozai chuan nilove thil ishe swal pal mai ni chutiang thil chu engma ka ti reng hleinem chuan inaute tri sani te chu in khwami te zong nen
an vain an him ve kalum thil dan chu ka hil fiang che tia a han soi ve le chuan setika chuan engdot nge la soi bel zel i tum i thu soi kha engma ka oi reng reng hlei nem engwangin nge tu na pu min bum te ila tum ngam zok ti pa in rozai chu be a han tuma rozai chuan lo dangin du tok te sedik khonga in du tok sham te alo ti lom loma ma se sedika chu a thin rim em awang chuan a in sum thei to lova rozai ne na chuan ka ring em chi a engtin nge min bum thei zok tia zot chungin angun nam chuan be zui le a han tuma ma che rozai chu a taksa a thil zum tak tak mang chuan alo in venga sedika po chuan rozai chu alo mangai man to wangin anau te ti hlum tuwa ngai ma che be zui zel chu adu to lova rozai ne na chuan min kalbo san la kamit mua hian voi khat ma ronin lan le to ngai chuang che ti in asoya rozai chuan riluna em chungin sedik ithir ria chual palwang mai mai ani ti hi kalasya tir don chelum tia soi chungin sedika chu akal santa a rozai akal yam nuwa chuan sedika chu riluna em in leya chuan a thing thi hnuka enga tinge engwangin nge hetiang thil hi ka chunga a thlen tak mai ti in lung che takin a chapta a ti chuan chi sani chhuata le reng chu puai in lampanin a hon puita a ma che makdeu mai in anin bula awa thlen don vele chuan anau jule le chi sani te alampana an local lai chu awa muta a angai na shelo le makti em a alo umlai chuan chi sani chuan kan khuwa hian doi thiam swal tak mai arun kala kan vain min ti hlum vek tumin min ron beya ma che vane thlak tak mai in ahun taka lalvanu rozai I lo thlengin alaka chuan kan vain min ron chan him ta ni ti in arun soita a sedika chuan makti em a chi sani chu lo en chungin enge thilom zia hi ni ta ti pa in ahnunga apuak me chi sani ni a alo ngai chu a han en le ta chu vele chuan ahnunga apuak me chi sani ni a alo ngai chu ronin siam danglamin doi thiam swal mel em maya aron changta a sedika ne na chuan thil dan chu mak itivya wani ti ro ke hi chi sani ni lovin doi thiam ke lini fanu liliti kanizu ke rozai nu in tanu min ti hlum saka wangin rozai laka hian phubala kadua ma che ke ma aya achak zo ka wangle thil ti theina ane na sa zo ka wangin ka chakna mang chuan rozai hi ka ne thei don che lawa chu wang chuan rozai nen hian thian nai tak in ni ti le arukin in mangai to na ni ti ka sia da wangin in unaw hian manrua ka mangta chewani ti in arwa manna zong te chu aron soi chuak ta a lilitin athil tumber chu sedika naw julia ile chi saniti lo ruk bawa anmani ti na chu ani a ma chi athil te tumte azo fel ma chuan rozai chulan muna chuan lo langin arwa manna te chu aron ti chia sakta vek zo kani Zedikan thil ni na dik tak zok te a han sha chhuata ka chuan rozai nasataka alo tong khum tele alo beivak mai te kha poeti in ain thiam lo em a chu doi thiam swal tak mai chu beile dan tur angai tua neu newa ma se lili te chuan ala shen be tla da wang chuan a che sun thei bok chi lawa lili te chuan an ne na chuan rozai hi kan he thei lawani po in ahmangai em te nangni ho hi kati hlumang cheunga ti chuan jil runa le mal em in awm ve thong to do na ni ati a lili te chu abelet wat ani lo chuan ama le anaw te chunga chuan thil thalo jok a thleng do na ni ti sha in sedika chuan a thei to pin lili te chu a han beile ta a ma che lili te chu lo injing sa ran ani zo ka wangle
a thiam thil te wang chuan a hne thei talawa Lily te chuan ti hluma a han tum ve le chuan chulai hmuna chuan rozai chu lo thlengin Lily te chu arun be ta a Lily te chu waisen taka run be in alaka chang chuan Cedric le anau te chu arun chan chuak le ta ni Lily ti a hne nuwa chuan rozai chuan Cedric chu avapana I tha em Cedric ti in a han zota Cedric chuan rozai hne na chuan ahma a achunga athil ti te wang khan ngai dam dilin arun chan pui le ta ka wang chuan lom thu a shil mol mola rozai chuan Cedric nangma chan pui thei chia ka oma wang hian kalom hle zo ka chin ani na taka chuan naupang te kani lai chang to in nang hi kalo hmangai dai to che ni tia suin an naupan laia mi ten an mu sit em lai le an chai nom na chin laia Cedric an aron ven him dan te chu a soita a ma che chuti hun lai chuan rozai chu ku chi anga alo oma wang chuan Cedric a ero chuan rozai ani te chu alo hre reng lo thung ani rozai chuan soi chun zom le zelin Cedric mechia angin lemi chang ani ti po hi ka hre chuak dai tu lum ma che shilo angin lem ka chang mai ani keipo in ilaka lem ka chana wangin khonga in min ngai da mang che ti in a soita a Cedric chuan in thiam lo du ma da che roza ilaka hian ka thin rim reng hle nem chuan keipo in hun rei taka chang to khan ka hmangai che chin ti in a soi ve ta a rozai chuan hetiang taksa maktak mai ka nei chung le in hne na dot ka soi chung po hian min la hmanga yang mu ti in a lo zota Cedric chuan o eng din hmuna po ding mala ka hmangai rengang che roza ti pai in rozai bianga chuan a fop ta a chu vele chuan roza I chunga an chia chu choble chila hli a lo om ngalin a taksa a thil zum tak om te chu a lo bo ta ngal vek ani ti chuan chumi hnuwa chuan Cedric mechia anga lema channa te po chu ti to pa lo omin an pani chuan anin nei ta a nu pahlim tak ni in an dam chung hun chu an mang dun ta ni